Awle hei tun tumah chuan USA ah restaurant siam hi a harsa em eng nge requirement tih kha kan sawi dawn a ni. Ah ka hmel chu ti lang lo mai ang ka hmel a hmuh nawm em em chuang lo va tihian a tul ang chin kha kan sawi miah miah mai dawn nia. Tihian ah kan sawi hmain a chhungte hi ka rawn ti lang ve ang a hei zanin Sunday zan a nia Sunday hi chu kan khar hrim hrim a amaherawhchu naktuk thaw tan ta tur kha buaipui leh nghal a ngai a kan chhungin inkhawm kan bang chiah tihian ah chaw kan ei a thenin tihian hei a thenin tihian chhuat te kan nawt leng a kan nawt zawng a choka lamah sawn naktuk tan buaipui tur zawng zawng kha kan han buaipui a kan haw leh chauh dawn a ni chu sawi sawi nawm nan ka rawn ti lang phawt a ni e leh a hmasa berin a restaurant hawng tur chuan hetiang ang enge L_L_C company dinna kan ti mai ang chu maw mahni state leh federal ah khan kan deal hmasa a tichuan company min register hnuah ih sum aw pawisa pek ve pawh a tul a zahnih dawn dawn chu a ni ve in ka hria a kan siamna rei leh deuh hlek a tichuan hei hi ahh hei thim deuh hlek a fiah lo deuh hlek emaw hei hi customer hnen atangin tax kan la anga sorkar ah kan chhung leh dawn tih finfiahna a ni ber mai a tum Mizo tawng a sawi dawn chuan so register retail merchant certificate maw chu chu office ah engkim het kan va apply a ti hian customer hnenah tax kan la anga sorkar ah kan chhung leh ang tihna certificate a ni tawi zawngin sawi mai ila customer hnen atang hian 9% tax kan la a ni. 7% chauh tur amaw ka tia, kan CPA in a thei lo, 9% i lak ngei ngei ngai min ti a ni, ka kha sawrkar ah kan chhung let leh dawn. Tichuan khami kan neih zawh khan application a tam khawp mai USA thil han tih hi sawrkar hian strict si a, neuh neuh hi a tam em em mai a, a hmasa in aw hei hi chu la sawi lo ang hei chu a hnu lam a ni. Application form kha form phek 15 vel a ni a, tah chuan zawhna chi tin chi tang mak tak tak hi min zawt a ni. He company hemi dawrah hian tunge lo awm tawh tih te chuan lo awm tawh te kha enge an zawrh tunah enge in zawrh dawn tih te a tam em em mai a, tichuan hemi building hi an en a hei ti hian aw floor plan leh site plan tih kha kan ziak vek a ni blueprint ang hian ka phuah chawp in ka ziak a kei pawh tawpah phei chuan ka tunu eh ka ka u fanu kha engineer a awm a Burma mi ka tih tir leh tikhan computer khan a rawn siam mam a chutiang chuan restroom khawiah nge a awm dawn luhna atangin. Dawhkan hi engzat nge awm dawn? Dawhkan kan rem dan thleng hian min dil a ni. Hei tunah hian kan hmu ang hian hei dawhkan hemi zawnah pahnih a awm dawn maw? A luhna kawngka khawiah nge awm dawn? Helam hawi mi engzat nge awm dawn? Employee engzat nge in neih dawn? Tih te kha zawhna kha a ni vek ta. Tichuan employee ah pawh khan ah. Nakin zelah pawh ni se an hrisel lo eng eng emaw anih chuan chutiang chi te an history ang chi te pawh kha fimkhur kha ngai em em mai a. Tin, site plan chu a chung atanga thlira thenawmah eng nge kawng eng nge awm, kawng kiangah eng nge awm, parking te a tha em tih ang chi zawng zawng kha min dil ta vek a tikhan hei google map atanga en thei nghal vek a kan thenawm a tute nge awm a chung lam atanga a lan dan zawng zawng kha submit vek a ngai a ni kha ang zawng zawng kha kan han submit a tichuan an lo en a approve tih hmain accept tih pawh accept kha kan nghak ta phawt a accept tih zawhah khan kar engemaw zat hnuah approve tih kha kan dawng leh phawt a ni. Approve hnuah chuan lehkha eng eng kha mi rawn thawn ta, chutiang chutiang chu a nia, chutiang a pawimawh ang chi kha a rawn sawi tan ta, chu pawh chu restaurant hi inhawng thei tawh e tihna a la ni reng reng lo. Health department in inhawng thei tawh an ti hma loh kha chu keimahni te a hawn chi a ni miah lo va, kan nghak char char zel mai a ni. Tichuan USA ah hian restaurant chauh pawh a ni lo, ei in lam siam tum hrim hrim e tiang tiang dawr hawng tur chuan hetiang hi sorkar in a approve sa serve safe certificate certification a dang a dang pawh awm hemi serve safe ni lo pawh a dang sorkar in a a pawm ang chi heng hi online atanga study char char a ngai a exam chhan ve ngai a ni a chhan chu dan leh dun hetan zir teuh a ngai a hetah hian. Darkar engzat zir nge a awm a ni hetah hian maw online hian beih ve fe ngai a employee te dam lo ta se lo khuh vak vak ta se an chawl dawn nge dawn lo eng chi nge chawlh ngai ang chi te kha dan leh dun kha a awm vek ta hei khitiang employee only tiang thleng te khi hetiang ah hian hetiang course a tel nghal vek a ni. I kut buna tih ei in buatsaih dan ang zawng zawng kha engkim mai kha a tel vek a, hetiang certificate neih hnuah chauh khan dawr hi hawn thei a ni. I an duh luk em em mai a, sawi sen pawh a ni lo va, engkim kha a tel a ni deuh ber mai ei insiam tur chuan freezer engtia dah tur nge hetiang zawng zawng kha ka dah course course anga tel nghal vek thin a ni. Tichuan Health Department kha enge leh application form kha thla khat leh a chan ve kan nghak a. Tichuan appointment min rawn pe ta. Hetiang zawng zawng kha ei form hian a tel sa vek hetiang hei 3 3 compartment kan ti ta maw hei pathum awm hi. Hemi ringawt pawh hian dan hi a nei tha em em mai a, dan leh dun hi a nei. Keini chuan sahbawn nena han sil tlawr kha kan ngaihdan kha a ni a, Mara chu tichina online course a tel sa vek a, hetiang hian anmahniin a rawn keng nghe nghe hei aah hei pathum maw hetah hian kan sil anga hetah hian kan nuai anga chuan chuan tui fimin kan tleuh leh dawn a ni. Mahse khatia nuai satia kha a ni lo a, dan leh dun kha nei vek a. He lamah hian hei ah hemi sing a hman tur enge chlorine tih te tichuan clorox pawh a then chu a awm tho a bleach ang chi maw helai kan hman ang chi hei ah hei hi chu a sing sing pathumna a tawpna ber sanitizer khan a tui fim ah khan kan tel dawn a tichuan hei hi a hmasa berah hian. Hemi aw compartment hmasa berah hian chhin li bawr vel a ni a telh tur chin kha awm a kha khan a bacteria zawng zawng kha a that vek ang a tichuan a pahnihna chiah hian kan nuai ang a pathumna chuan kan tleuh ang a tih kha a ni an dan leh duh hi nghet em em mai a tichuan helaia hei tlema ih awng kan ti dawn em ni hemi inkar hi. Hetiang zawng zawng te hi an rawn en vek a, min in ping vek tur a ni ni ta hetiang hi kan ping fai vek a ti hian eh chan chu ram nung eng emaw lut thei a awm avang khan an fimkhur em em mai a ni. Tunah hian hei naktuk ta tur ka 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 pi hei hi ka pi ania kan nu nu a buaipui kan buaipui tan a kan chhungin kan buaipui leh map map tan dawn a tuk hi labour day a ni dawn a chuan ka pu a ni a hei ani pawh buaipui char char a nih saw hei hi ice hei ice siamna a ni a tichuan sawi leh ta ila ah hei hi handshake maw employee chauhin kut an sil thei tihna a ni hetah hian hetah hian. Hand sink a awm ngei ngei tur a ni tih khanin requirement ah hian choka hian hnathawk tu te kut silna bik awm ngei ngei tur tih a ni. Tichuan hetah hian sahbawn a awm ang a, kut hrukna awm ngei ngei tur chuan sanitizer a ni bawk a, tiang chuan a ni a. Khulai a mi khu tirah chuan tlemin a lo awng deuh hlek a, an rawn en na an rawn kal khan a thei lo an ti hmiah. Nge in pin tur a chhe te awm pawh khan duh lo a ni. Hemi kan fridge hi hei ahh. 41 ai a sang tur a ni lo tih a ni. A vawh lam hi maw? Tun hian 39 a nia pawi reng reng lo a, 41 aia a vawh loh vei chuan a chhe vek ang a, customer in in serve thei lo, in pe thei lo tih a ni tawp mai a ni. Tihian anmahni a rawn kal ni khan a rawn keng nghal vek a, dah dan tur hi a rawn sawi nghal vek a, hei raw poultry maw arsa ang chi te, Hetiang chi poultry hrim hrim hi a hnuai berah in dah tur a ni a ti. A chhan chu a thli kha a chungah hian lo dah ta ila lo tla ta se contaminate awlsam em em mai a, tlema thil dang ti chhe thei dinhmun kha a nih avangin a hnuai berah in rem tur a ni a ti. Duh duhin chawhmeh reng reng hi rem an phal reng reng lo a ni an mahni dan hei. Hetah pawh hei. Hei raw hei ground meat maw bawngsa ang chi te pawh kan dah thei a tah hian pahnihna a pathumna pawh hei beef a pork egg hei seafood ang chi te te dah tur a ni tichuan ready to eat ang chi hmin sa ei thei nghal mai ang chi chu an a chung berah kan dah tur a ni khang zawng zawng kha hei public hei public health atanga department atanga min tih tir vek a ni kan duh duhin kan dah thei reng reng lo a ni. Tichuan artui artui hrim hrim ang chi te pawh hi ih heta dah vek tur a ni a pawna dah hi a thiang reng reng lo an lo phal miah lo artui hrim hrim te hi dah vuah ngei ngei tur a ni. Hei hi mop a ni mop hmun phiahna tihfaina hemi hi mop sink a ni a mop sink hi chu hei a han Fai ngei na vak awm chuang lova bal ho thli luhna kha ania hei hi a tel ngei ngei tur tih a ni requirement a ni mop sing a tel loh chuan restaurant hawn thei loh ang a ni tichuan hemi kar zawng zawng hi hei an sil vek a tiang zawng zawng te khan ngaihpawimawh em em mai a hemi hi loh thei loh a ni tel ngei ngei tur tichuan heng hi aw. Hei a ni thluah mai a, hei hi fire eng emaw tul ni khua hman ngei ngei tur a ni bawk a ni. Hei storage zawhna a awm a, storage kan neih chuan a nih leh in thawmhnaw kha fit eng zat vel a sangin nge in dang tihna kha zawhna a awm a ni tah hian. Hei tunah hian a hnuaiah hian hei ei in kan dah miah lo ta. An danah khan lei atangin inches ruk aia sang ngei ngei tur a ni tiang thil reng reng hi maw dah tur a ni. Chhuat entir nan inches thuma sang vela kan dah ve chuan health department min hmuh chuan an duh lo a lo theih miah lo a chung tiang chuan aia sang a dah ngei ngei tur tih a ni. Aw RK ka kang a ni hei RK hi maw ti hian ah kan han kang rawng a hian kan chhum pawrh leh dawn a ni kan chhum pawrh a ti khan a nem vek ang a ti khan ah ei tur hlir a ni mai. Kan awmpui nula sawlai teh chu saw kan awmpui nula rawn lang zeuh a ni chu chu. Oh, a puak tan e. Tuna mi hi hut an ti a, a ku chhuahna a ni ber ang chu restaurant ah chuan maw. Hei hi an rawn ngaih pawimawh ber zing ami a nia. A chhan chu safety pawimawh em em a heng hi tui chhuahna a ni mai kang eng emaw awm ta se atang hian saw lai sawn a pawhna a awm a kan pawt anga tikhan mei kang zawng kang mei zawng zawng kha tikhan a rawn chhem thi vek dawn a ni tichuan hemi hi inspection thlaruk dan apianga tih tur a ni a. An fimkhur em em mai a, a man pawh a to a hei hi. Hetah hian hei a system zawng zawng hei install vek a nia tin mei khuchhuahna khi khitah khian khi a khuchhuahna awm sa vek a a chungah khian engkim khi an install sa vek a ni heng hi. Tuna ka sawi ang khan hemi hut hi maw ah kan zawt chhin a a thar. Siam tur chuan nuai hnih dollar nuai hnih dawn dawn kha lo tul ni awm a ni. A lo to khawp mai a, hemi hi an lo ngai pawimawh em em mai a. Hetiang zawng zawng hian rawn en a, inspection, Health Department atanga rawn kal hma khan inspection khan a rawn en vek a tul ta a. Chu pawh chu chena ka sawi ang khan thla ruk apiang a rawn en ang a, a siam ngai a nih leh a rawn siam a chutiang chu a nia. Hemi a that loh chuan restaurant hawn theih a ni lo tihna a ni. Engkim kha hetia light hei tiang chi te hi an rawn en uluk khawp mai a, a eng tawk em tiang chi a eng tawk lo a nih chuan lo ti leh ro nakinah health department atang inspection ka rawn kal leh ang tih ang chi kha a awm a ni. Chuan a tul zawng zawng kha an en tawh hnuah khan engkim kha aw a thei tawh e tiin health department lamin an pass ta a ni. Tichuan kan bungrua ang chi zawng zawng kha an en hnuah ah khami ni khan an sawi lawk si lo complain neuh neuh kha tam ve ang reng se. Tichuan keini line kan zawh dil chhut a, kan hawng thei tawh em kan tia i inring lo deuh khan nia in hawng thei tawh alawm hei engtik ah nge kan hawn thei dawn tia tunah pawh in hawng thei tawh alawm an tia kan han lawm zia chu kan tap lo chauh a ni restaurant in hawng thei tawh mi han ti kha maw a a thla tel kha kan lo nghak bawk se keini tan a sum lut kha awm mang tawh se lo sum chhuak hlir kha a ni sia i Rei tak kha kan nghak a, a chhum a chhuak char char mai sia a, kan thla bar ru hman a ni. Tichuan ih hei hi min ti invoice min pe a, hei hi in va lang a health department ah pawisa dollar zali leh sawmli niin ka hria. Tichuan thla ruk apiangin hei hi thleng ih renew a ngai tihna a ni chu hei hi. Ti hian hei hei hi health department atanga restaurant inhawng thei tawh e tih a license dik taka chu a ni. Hei nu ber hming a chuang luau a ah van Lalvuani khup no nu ber hming a ni a ni hi a neitu a nia register na pawh engkim kha ama hming vek a ni. Tichuan kan hawng a ah anmahni te pawh a rawn kal a sap ho te tiang khan engkim kha mi rawn A lawmpui thiam em em mai a, tun thleng hian Pathian zarah kan lawm khawp mai a, min duhsak tute khawhar lovin kan la awm a, kan restaurant hi chhunah te chuan kan la khat thei dawhkan hi paruk sarih a awm a, kan khat ve deuh reng a, kan lawm tak zet a ni, min rawn dawr tute zawng zawng hnenah pawh lawmthu kha an sawi nawn a, chuan Pathian hming kan fak a ni, Pathian vang liau liau a ni tih kan hai lo a ni. A nih leh leh thlirtute Lalpan malsawm cheu rawh se.